Ben har bung li na tangin mifing pathum te in to ni hi rom kum chiar dan chuan ni somni panga December zasari somli pasari ani Olympiad chiar danin kumsa somko pathum tin chiar dan dang heroda liana kum somruk pasari na arorel kum som thum panga na kum takani Christian te kum chiar dan chuan edi malam kum li na ani Jerusalem kul thlang lampanga chuan zopa kongkhar an ti chu a oma Solomon a hun laia tang to khan he kongkhar bul hi alun ema tun laia bazar hun ang deuh hi ani mi in thil engemaw pin te chemte sangong seite inte sakorte tangkapuk le puktirte theite mishingte thuro te le engpo du an nei phot chuan zopa kongkhar bula chuan zon tur ani Zudate chuan ni chhuah dar an chiatan thina he mi kongkhar bula hi chuan khowara tangin mi anom ngal maya chawhnulam hi mi tamzual lai le lun hun lai ber chu ani tlai khat chu he mi huna hian mi khwal an lo kala pakhat chu zuta in thuamina in thuama a keler thlengin kora ha a kumsom nga mi vel o min langa a khabe hmuldum takte po chu a tuak phok phok to a atiang hol chu ran khalnan le holatan ti ni om takani a sakora kaya achunga meiche pakhat chuanga chupa chu a in chei fai hle a cholni abiak ina akal pui thin ni om takani sakor chu hnim tlem a eitira a sakor chuan lung oi hmel a pu hle a achunga chuang meichia chu samul puan dang deuh hlek hian ngun takina in khu tlata mipui thawma hriat chuan alu khu na puan chu zim te in a han honga ma se a hon zim em awangin a mel chu hmu the ni chuang lo chiar tu chuan he mi te hi lo thlir bik ila an bula ding chuan Nazareth kho a Josepha ka ini elo ati a ani chuan ni e Rabbi Samuel ichunga thlamuan na omro se ati a Rabbi po chuan chutiang bok chu ichunga omro se ati a han en ngun le dewa nang le i hroi te zong zong hne na po ati a meichia po chuan a hmai zong zong lamina in khu na chu a hong ta a leirol te alo ni a hmela tha ina du om hle maya a tluka hmel tha chu an wang hle reng ani amit meng chu a thu tak hmel hle maya ma se abulami ten an en ngun em awangin a zak dewa a biang te chu alo sen ta ton maya a in khu le ta thuaya Rabbi chuan a thu soitum chu a thei hnel ta a ifanu chu a hmel tha ina du om ngei mai a han ti a Josepha chuan ka fanu ani lo atia Rabbi chuan maktile hmel za om tak pu a en tak renga wangin Josepha chuan Bethlehem khwa ana ile Joachim ate fanu ani a an hning thang hle a hriat pu ishia ati man chawa Rabbi chuan hria e Davida thlate an nia lom ati a Josepha chuan fanu pahnih chawaniya an nupa chuan Nazareth khwa a an thi a Joachim chu a ho savak lem lova in pakhat le huan pakhat a fanu pahnih Miriam le Mari te in sem turin a thi sana ani hi a fanu pakhat jok chu ani a ani po hi meichia buk ani awangin a chan ai ani ve theina turin dan angin a lei chin ber pasala anei alo tulta a kanu pui ani hi ati a Rabbi chuan a eng tur nge ini le ati a Josepha chuan apami apa u nau kani ati a ani chuan ani tak chu Davida thla ve ve in ni a Rom sarkar hian in chiar turin anon tilui chu ani mo ati a kusuina van vadaka Israel te pathian chu anunga phuba chu amata ani ti in a awa Josepha te chu akal santa a Josepha chuan makati hle a ma se abulami chuan he Rabbi hi zirot polami ani a zuda ho po ani ai hian romi te chunga an thinrim na sabik lavasin ati a Josepha chuan in biak se du lova chang ve lovin an kalta a kongkhar chu an pela veilama an koya Bethlehem chu an panta a hinom kalkong chuk chu abibo hle a Josepha chuan man laya Philistia mi Davidan a thu te asoya asoi chipchia thin em awangin mari chuan an ding hle a alu khu na po kha hlip to a olive thing te po atam tan hle a chung thingkara chuan an kal zela mari chu kum som le panga ai chuan a upalova mai tung deuh a hnar chu soisel bo ani tlemina dang dewe ti lo chu a he te a irte le asam te chu adu om em veka
a hmel thatna baka chuan ril ru thiang hnim tak te chawina an nei thei mitmeng le lan dan thlak hlel om tak hi a nei tel boka kalpa chuan voi tam tak in kuang ko in awan badaka tong trai ni om tak hian a phun sep sepa chu hmel du om tak chu Josepha chuan a le hoi fowa tlang te deuh pakhat Mar Elias chu an lon chhuaka chu ta tang chuan Bethlehem chu alang chiang hle a tui chhun chhuat te in hlui tak tak te man laya Davida lo chet vel na hmun te chu an thlira mihring le ran te chu an tam em maya Josepha po chuan Mari chu thlen in hmu pui lo a hlau thawng a man hmu tak chuan an kal le ta zela rakili thlan an pela tuma belovin khwalbuk kot chu an vathleng ta a mi chu an lo tam hle maya Josepha chu ama le ama India ni om takin kongka po kan thleng phadon hlei nem le ati a anu pui chuan chang lovina in khuna puan chu a honga kiltina ma ni boy boy lo boy supan hmu chuan a ha mel po chu makti na mel in ron thlak ta a ma se thlir tu mel tha I chu a ha em awangin chung thil te chu hmu na mati rei lova a tho huaya a thuta a ni tla tur chuan mai chu a chhun sin phe ta mi pakhat lung oi lo mel pu hi alo kala Josepha chuan juda thla thian tha a ka ngai che a heng mi pui zo zai te hi eng ti zia nge ti in alo bia a chu pa chu thinrim fe hian a hoi ngata ma se Josepha mel pui thu tak a han mu chuan anem sota I chunga thlamuan na thleng ro se rabi juda thla ka ni asin bet dagona dan ho chen na a om ka ni ati a Josepha chuan modin le zopa khokara mo atia ani chuan e kapu ikal thin to animo mani thla tu te kho a kal thau tur thu te chuan min nanga chu mi hmun atanga in chiar tir tur a local chukan ni atia Josepha chu atong dan pa ngai muang deuh takin keipo kan pui nen in chiar tir tur a local chukan ni atia chu pa chuan in pui chu kan pui le ka fa ti hne na vocal sela ente kongko ya son an om khwalbu ka chuan hmun om to lo ati a Josepha chuan kalome khwalbuk veng tu chu ka va ve phot te ang ati a asakor kai lai hrui chu a chel tira a kal santa a khwalbuk veng tu omna chu awa thlenga hei Bethlehem kho ami ka ni a khwalbuk a hian hmun ati man chawa khwalbuk veng tu chuan a om lo tiringotin lo changa Josepha chuan min hria po ani theye Nazareth mi Josepha ka ni a Davida thla antile shrama alo tangkai viau nge nge a khwalbuk veng tu chu a thutna sidar thingzung thlar atang chuan alo chuka a khabe hmul azuta za tak hian rabi he in hi kum sang khat aya re ding to a mi thapa ngai chu englai ma in nar an ni ngai lova I du chuan a khatlat to ti ka va en puyang che ati a Josepha chuan heng zo zai hian enge an ti ati a khwalbuk veng tu chuan rabi atam zok te hi chu iron kal chan ang boka local ve te an ni a then te ero hi chu sumdong te an ni nual hloma ati a Josepha chuan katan phei chuan a pui lem lova ma se ka nu pui karon hruaya Nazareth ai chuan khua avot jok si a tualaya han mut mai chule khua a tal thlen na kan hmulovang mo ati a khwalbuk veng tu chuan heng hung chung tualaya mi te zong zong po hian kho chunga chuan thlen na kan hmu der lo mai anti asin ati a Josepha chuan leilama ena ama hria tok lek lek hian ala no pang sia khowot ngot po hian a metlum thei mayang a ati a ama Josepha vek chuan khwalbuk veng tu hne na chuan anu le apa zo akimale ani Bethlehem a om thin kha hriat po isya anga atia ani chuan hrete lui mai mi thatak an ni a ka tleiro laia ka hriat to an ni atia khwalbuk veng tu vek chuan rabi heta hmun nei lo ma ila ka hnar thei lawang che engzat nge in ni thei top ka han chu ange ati a Josepha chuan kanu puile ka thian te nu pa le an fa pahnih nen kan vain paruk kan ni ati a ani chuan va hruai to ni pu atlak don to hi man hmo ro u ati a Josepha chuan khwalzin in nei lo ten lom thu le du sakna an hlan thin ang chu ka hlana che atia akalta a reilo te a anu puile a thian te chu aron hruaya khwalbuk veng tu in alo hmu chuan miro pui vak an ni lo ti a hringal mai a mari hmel hmu chuan asam te chu rang ka chak ang mai la ania
amit te la chu a pawl mawi si in thla tu lal Davida pawh kha a tle rawl laia lal sawl atana a zai thin lai khan hetiang hmel hi apunge nge yang ati a Josepha sakor kal lai chu alak saka mari hna chuan o Davida fanu ichunga thlamuan na omro se atia midang lam chu a hoya inza achunga thlamuan na omro se atia Josepha hna chuan Rabbi minzui ro ule atia ma ashwaya an kalta a khwalbu khung chung chu an kal tlanga mi chu an tamin an tot hle a sakorte sangong seite sumdong ho bungrua tele ram hlatak taka tanga nam sang sang kal khom te chungoi ringin an pel zela an bulamwal lian taka chuan an lona a chi patang chuan khothlang lam an zu thira khwalbuk chu an lo hnuai chia hle to a reilo te a puk chu an zu thleng ta a an hruai tu chuan hei hi in thla tu Davida chen na hlui ani a in hi an sak zomani Davidan rana ven lai tele alal to hnu po khan he hmuna hian a chol zau zau thin an tia timol mol chung chuan kongka chu an honga an lut ta nga la apuk chopina in chu hniak somli la ya se ani a asan lampo hniak som la ya ni awang lamero chu a in ang vek lova hniak som pahni le som panga inkar velani tukvera om lova kongkhar chau chu eng lu na ani chhuat chu hlumbel le thingin hnok nuaya adung zong in bangsir ve ve chu atluanin ran chopek na lungrem zut mam beram te po ina an ei phak tur hniama an siama atluan chuan vai vutin cha tok takin an bo a mun tam taka maimom ril te po a in zama pindan sang sang ero chu a omlo dik tak chuan in a in puk a ang zok ma ani an hruai tu chuan lo lut ro u heng thil reng reng hi in mamo apiang hmang ula nangma ni anga khwal jin ta na ruat ani hi atia mari hne na chuan ta hiani om thei mai angem atia mari chuan mun thiang hlimani hi atia hruai tu chuan ole ka kalsanang chu in za achunga thlamuan nom ro se atia akal santa a akal hnu chuan puk chu an chen na turin a thianin an ti fel ta sau sawa bunga na Bethlehem chim chaklam mel ni don lai tura chuan phaizola oma Bethlehem ne na inkara chuan tlang te de upakhata oma he phaizola hian man laia sakto beram huang an ti thin chu a oma a in chu a hluina chung te chu a cheto hle a hul lai te po a om me ulo ma se a huang chu mihring chen laia lunga hungani a sakei bak nei le ke te ten engemaw changa a hung na zuan khuma an lo khung thina wangin avel chuan hling an ching khat tlat boka a phui tha in a hling te chu a thasi a chongchong tak nial tan po du akal tlang chu harsa amoi ani heti lai hian he ina hian beram veng tu thin khatan oma an ran te chu huang chunga chuan an khal lut kim to a anin aw thom te hreipuya an thil che ri te beram le kelbe te chu are zo vek to a zanria po an ei kham to a an thian ral veng hmasa ber tur chu kongkabula a thu a midang te ro chu mutpe dia minan ti hova ralveng tu tel lovin adang zong chu parukan ni an mei chem chu an kila mani thut huna tanga mu mai turin a then chu an la thu a then chu an muzal to a an ral ven ve hun thlen ma chuan amal mal chuan an mu hil zo ta a thasiklai ti taka zan chu athiangin arasi te chu an lang tam em maya khwa chu are thuap mai chang ni lovin he mi zan kher hi chuan boruak te chu athiang vong bi ka he lei beng lo chireng chu vanin lo ku na thu tha hril atum wang ani ange chu tiang reng in zan le boruak ala thiang ngai lo ralveng tu chu achang ran rual mu che vel le ral khata si hal sham mai lo chuan engma ina ti buai lo achang ina puana sin tha a achang le a hui vel roya zan lai chu athling har hle mai a to pa chuan a lo thleng ta a thian te mut chu atui ngei mai na ha thlak hian mang nei lo khopa mut tuina in a faha tak te chumala som thin reng ani po hian a thian te chu avapana ma se ngai te a vel chu alo eng ta a thla eng ang deuh ani a anovina moi em maya angai thlarrenga a tho te chu a ipik dewa alo eng tula thila hmu theilo phai zol zong te chu alo lang ta war maya a handa ka arasi te chu an lang ta zong lo mai vantuk ver in honga ron en thla ani berang a en ro pui tak em awang chuan thli chem vo aya vot
lau na vo na chuan ama chu aron man ta a thote u ti in awa ui te chu an thova an bawa an tlan vel roya ran rual te chu mak ti om takin an tlan khoma a thian te lo tho then khat chuan enge ni ti amak ti in hriam hrei chu ta te po anom nuala ani chuan ente u van khi a eng kung mai ati a eng ta em maya ozai dam takin bethuai lo sela chu an thi thei hial ome chu o chuan lau su lang ngai ro u mitin ta tur chan chin thalom om em karon thlen che u ati chu athum nem tak an han hriat chuan an dak chhuaka a then an thing thi a ro pui na la ya chuan mi pakhat an hmu a puan ro pui takina in tuama a ko ki chung lama a thlaki te po chu an hmu a chala chuan ar si eng em mai al hlia reng hesperas ang mai a oma a hmel chu a thlamawng hle a pathian moina a chei moi ani si a an moldan angin angel te chanchin chu an lo soin an lo suang to ve boka ma se tuna zat chuan an huta angel chuan a han soi zoma voina hian in tan davida kho a chandam tu apiang ta lal krista chu ati a thu soyan ngai to an hriat chian theina angel chuan a han ngoi san loka a hnu loka chuan han chhun zom le tin hei hi in tan chin chi ana turani naw sen puana tuam ran chopek na thlenga mu in hmu ang ati angoi san ta ma se alakal san lo eng chu ros parang hian alo sen no ta van laman han en le chu mishing hmel le an thlaki hlirin an mit phak chin chu alo khat tlat maya chung ho chuan chung nung bera pathian ro pui takin om ro se leichunga alom em mishing te hne na rem thu leng ro se an ti ruala voitam takan chamno na angel chuan rem ti pui ni om takin hlataka an thira an thla chu an han zara tong engemaw zat tur lai ani zang om tak hian an thlok chawa eng po chu an rual chuan a chho ve ta beram veng tu te chu mu le mal po nei lovin rei fe chung chuan in en ranga pakhat chuan pathian ter ko gabriela ani ang ati midangin lalpa krista chu alo piang ati ani lom ni kha ati midang le in davida khuwa chu hei kan bul bethlehem hi ani naw sen pona tuamin hmu ang ati lom ni kha ati pakhat le chuan ran chopek na amu angati alo ti ve atong masaber khan ngai to anei ni om takin mei chu a en ranga bethlehem a chuan ran chopek na thleng chu hun khata chawa oma khwal buk pi ti te u thil lo thleng chu iwa enang pui thiam te le dan shimi doctor te po in rei takata to kha krista hi an lo be sei dei to vakalila iwa chi bayang ati pakhat chuan kan ran te hi ati a thian te chuan lalpan lo en kul mayang tiru iman mu ang an ti beram huang chu an kal san ta khwalbu kan wathleng chu aveng tu chuan enge indu alo ti anni chuan zan in chu thil tharo pui tak kan hmu in kan hria asin ati khwalbuk veng tu chuan keini po in thil mak kan hmu bethlehem chim chaklai so a eng phut maya ramkang ani ang an ti a thenin mei enga anglo te an ti ma se engma zong kan hrevelo enge in hriat an ti ati anni chuan puk ran chopek na kalila kan hrilang che an ti ani chuan a thlake ati anni chuan nilo krista apiang ta an ti anni chuan kalila iwa hmu photang an ti ani chuan krista muturin mo engtin nge krista ani ti kan vasha thei kherang ati anui zata hle anni chuan zanina hiang krista chu apiang ti le ran chopek na thlenga amuti angelin min hrilani bethlehem ran chopek na thleng dang om si lova puka nge yani ang an ti an kal ho ta puk chu an wathlenga kongka chu alo in honga a chhunga chuan khon waran lo chi engma soi lo le bechuang lem lovin an lut ngal maya josepha le a thian te hne na khwalbuk veng tu chuan thlamuan na in chunga omro se heizan in naw sen piang thar puana tuam ran chopek na thlenga mu hmu tuma local an ni hi ati josepha hmelrin om tak chu adang lam suta a hoya heta hinaw sen chu ati an vapana ran chopek na thlenga chuan naw sen chu alo mu nu pakhat om ve khan a han pom chhuaka anu avape anu chuan naw sen chu alo poma
naw sen dang ang bok ani beram veng tu te chuan hei hi Krista chu ani e lalpa chu ani e aro puina chu leile van aina na sa jok anti a beram pu mol tak tak te chuan rin hlel na nei hau lovin ama a thing thi in chibayan buk ta a anu puan mor chu an fopa himhmel putakin an hole ta a khwalbu ka le khuchhunga te chuan an thil mu le hria te chu an tlang au pui ta a angel thu soi chungnung berak pathian ro pui takin omro se leichunga alom em em mihring te hne na rem thu leng ro se ti kha an soinona thu chu athang chakhle maya eng hmungei te an tam si atu ka tang chuan ni engemaw zat lai chung chu mi tam takin puk chu an tlo huai maya then khat te chuan an ringa atam ber te ro chuan an nui zat hle thunga bungrukna nausen pian atanga ni somle pakhat ni chahnulama mifing pathum te chuan Jerusalem an lo thleng ve ta a sekem khokonga an lo lu ta tuna damaska kongka anti bula hian insang ro pui takma a andinga he mi hmun hi kong pathum sekem le Jericho le Gibeon kong into khom na hmunani chu kong khar kwal sang tak chu rom sipainan venga mifing pathum ten Jerusalem an han lut chu an sangong seilen ema wangemo mipui chuan an zui du to reng maya balthasara chuan sipai san tiri ding hne na chuan thamuan na ka pe ache ati a sipai chu angoi renga balthasara vek chuan juda telal lo piang chu mu tumin kholata ka tanga local te kan ni a omna hmun min hril theyem ati a sipai chuan a hmai tuam na thir kor chu a pot kau dewa a pi a sipai te chu a awa officer pakhat hi a lo kala mipui te chu kong lo kian turin a han au tuara ma se adu anga an kian tok lo awangin a fei chu a vilik pheya mifing te hne na chuan enge indu ati a balthasara chuan juda telal lo piang chu khoya nge ati a officer chuan makti takin heroda mo ati a balthasara chuan heroda chu nilove ani chu kaisara zara lalani a ati a officer chuan juda telal midang anom hleinem ati a balthasara chuan khochaklama arsi kan hmu a ama chibai buk turin kan lo kalani ati a officer chuan angai na renga hrelowa kalta zel mai ro u keizong zudami kanilova ka hrelowa dan hremi emo doctor te emo puithiam ana emo zot ro u ani lo le heroda ngei zot ula juda telal dang an om lo ani chuan a hringe yang ati a mifing pathum te chuan lal heroda chu hrebera an rina wange moni an panta a heroda an vazo chuan alonga event em maya mifing te chungun taka zong tur le an va hmu chhuwa chuan ron hrile ngei turin acha a heroda chuan puithiam lal tele dan hremi te zong songa ko khoma juda telal lo piang tur thu chu azota zan in nge ya min chang turani ati a juda mifing ho chu puithiam lal tenen zan rei fe thlingin biak ina anin ron khoma atopa chuan heroda chu an vako tira heroda chu upato tak khabe hmul sei tak maitlang hriam deuh narngul sang kul ru tani korfual akar kara tangkaru aze de thwa mai hi a ha a tianga ron hola a phekhok mor chu zum deuh chunglama avial chho pupa alo lu chuan an ho tu pa ti lo chu an ding veka heroda chu thutna an lo pe a ma se a thudu lova a thil hria du chu angai poimo zia le a man hmo zia hria tirna na ding tlata enge mi hril turin nei ati a an ho tu pa chuan I du chuan hei zol nei te zia khi han chiar te mesia chu judai ram Bethlehem kho a apiangang lo ngai thate nang Bethlehem judai ram ami judai kho puite zinga ite ber top lo I chunga tangin optu alo chuak don si a kami Israel te veng tu tur chu ti hi ati a heroda chuan lekha chu la du lovin in ti tha e ati a akalta a mifing pathum ten heroda in an pel nu chuan khwal buk panan ril ruk dewa chuti lai tak chuan Jerusalem khothlang lam kot chhuwa chunga chuan arasi kha an hmule ta a hlim em in an pan ngala arasi chuan an hma a hruai le ta Jerusalem atang chuan chhimlam an pa apan puya Bethlehem panin a hruai zela arasi chu Bethlehem a thlen hma chuan a eng zual ta em maya khwal buk veng tu po khan alo hmu a mitam tak muhil lai pu an lo zuang thova an thlir ta thup maya then khatte chuan an hlawa thing thi in an tong traya a thenin an hmai an hupa
nau sen omna puk pan chuan an kal zela mitam takin an zuya puk an vathen chuan an ding ta a mipui te chuan mi fing te le arsi chungchang thu chu pathian hna tho ni nge in an ring ta hloma reilo te a mi fing te kha an lo thleng ve ta a puk kongka an honga an ni ho le mi then khat an lu ta nau sen anu mal chunga mu chu an va hmu a bal thasara chuan mari hne na hei ifapa imni ati a mari chuan nau sen chungchang thu a thil om reng reng chu a chin chia veka a nau chu phun sep sep chungin a ron pom chhuaka ni e hei hi ka fapa ani hi ati a ti chuan mi fing te chuan bok khupin nau sen chu chibai an buk ta a an lom thu soite an tong trai na te an za na te le an chibai na zong zong te chu ria po ni se she om reng in alang lova nau sen dangang bokin ama chibai buk tu te mel ai chuan khon war eng chuan ami tala zok ma a an lo thole hnu chuan an sangong sei phura rangka chakte bero te le murate an vala a nau sen ma a chuan an da a nau sen chu engma shelovin langma se an chibai na le an fakna konga chuan an tim chuang ho lova an fakna thu te engma tar lan ani lo na in chik taka ngai to thin tu te chuan ril ru thiang hlim te fakna sang ber le thiang hlim ber chu man lai atang to in tun thlengin pathian puina a tela zai hi ani pathian puina tela zai hi ani he nau sen hi mi fing pathum ten ram chu heile chena an ron kal chan chu ani renga ma serin hlelna nei ho lovin an chi bai tamai si a engwa nge ni pa ti a kan vo mai chuan chin chiana a pek chu a ring tlata a thutiam te po an ringa zot kher mi an ni lo heti lai hian chin chiana le thutiam hre tu te an la tlem hle a nau sen nu te josepha te berampu te le mi fing pathum te chau an ni a an za hian an rinda na in ang veka heti lai hian chandam na thuwa chuan pathian chu engkima ni a nau sen chu engma alani lo ma se o chiar tu han thlir thui deuh te chin chiana zong zong chu fapa atanga an lo la chhuah zo hun chu alo la thlengang chuti huna chuan ama ring tu te chu an enga tholanga chu hun chu lo ngak hri ila